Inzingah dam takin buaina te harsatna te awm lovin Pathian kaihhruaina changin hun kan hmang thei hi a lawmawm a. Inzingah he Rilipui post thlirtu zawng zawng te chibei ka buk nghal bawk a ni. Le thuhmahruai a nih angin tam an sawi hrih lovang a, tukin zingah Kan ramin harsatna kan tawk a, ram chhung leh ram pawna mi zawng zawng te theih tawp chhuah a tan rual a pawimawh zia thu hi tukin zingah kan sawi hmasa duh a. Inbul tan thar, inbul tan tir leh kan ni a. Leiba tam tak nen tunah hian kan thu mek a, a hmuna sum puktu te a hmuna cheng leh thil zawng zawng hre tu tan chuan a beidawn thlak duh khawp mai a, engpawh ni se kan tan rual chuan thil hi a eng leh mai dawn a ni tih hi tukin zingah kan rilru ah vawng theuh ila, ram chhung ram pawna mi zawng zawng te theih tawp chhuahin Tan rual a pawimawh zia a lang a ni tih kha tukin zingah kan sawi hmasa duh a ni. Engpawh ni se nakinah kan sawi leh tur a ni a, rei kan sawi lo anga kan sawi hmasak duh chu kan ram harsatna avangin buaina harsatna kan tawh avangin bul tan thar leh kan nihna hi mipui zawng zawng ten kan hriat a. Kan theih ang chhun chhuna theihtawp chhuah a, he Hualngo ram tana luang liam turin tukin zingah kan insawm hmasa duh ni e. Hei vawinia mahni hmuh dan leh mahni vei zawng te tuna zawhna ang chi te pawh kha rawn sawi rawn chhan te kan tum ang a. A pakhatnaah chuan vawiin hian kei tun dinhmuna ka hnachelh mek hi Finance Secretary ka ni a, sum leh pai chungchangah hian kan harsa thuhma kan sawi ang khan kan harsat thu ringawt hi kan sawi thin a, kawng leh lam takah chuan a inthlahrun awm duh hle a ni. Le eng pawh ni se vawiinniah tawngkam te kan thiam em em lova sawi fuh lo te mi rilru tina zawnga thu kan lo sawi palh a nih pawhin tunah hian thupha kan han chawi nghal ni sela kan ramin harsatna kan tawk a, mipui kan thlabar a, kan mang ang em em mai a. Mahni inah pawh awm ngam lovin ni hnih thum vel te Mizoram lamah mahni sahimna zawngin kan tlan a, harsa kan ti a, hrehawm kan ti a, mi inah, mi bukah a remchan dan ang angin kan inhnawh khawm a, kan tal ho a. Ni hnih thum hun hman pawh kha rei duh tak a ni tih kha Queen zingah hian kan sawi hmasa duh a, amarawh chu Pathian a tha a kan chungah heng kan thil tawn zawng zawng te hi ama remruat a ni tih hi vawiinniah kei chuan ka pawm tlat a. HPO CDF Hualngo ram hi kan lo kal tawh zawng zawngah te, kan hmalak dan zawng zawngah te insiamrem ngai, insawi thiah ngai a awm avanga Pathianin kan tana kan insiamrem lehna tur leh kan hmalak leh zel dan tura hruaitute pawh ni sela, a ram chhunga cheng mipuite pawh ni sela, ram chhung ram pawna mi zawng zawngte a he ram thar kan dinna tura rilru pe lo te, lo thlir liam ve mai mai tu te, mi tam tak kan nihna lai zawnah te insiam rem ngai, hmalak tulna a theih tawp chhuah a hmalak ngai ang chi te Pathianin min hrilhfiah ah ngai ta ila. Tin, hruaitute, sipei lam pawh ni sela, hruaitute pawh ni sela, He harsatna kan tawh atang hian inzir tur leh hmuhchhuah tur tam tak kan nei a ni. Hruaitute atang kan sawi hmasa anga mipui kan lo hruai danah te, hma kan lak danah te. A chak ber leh thil ti thei ber ang thluk hialin kan inngai hman nia ka ngai a, mipui min lo thlir dan atang te, mipui min hmuh dan atang te, chung chu Lalpan min sawi thiah sak a. Tin, sipai lamah pawh ni sela kan sipai te tumah hi mi fel famkim, mitling famkim kan awm lo va, amaherawhchu tha kan intih tawkna te, chak kan intih tawkna te, a lian ve a kan inngeihna te min hmuh fiah tirah ngai ila. Chutah chuan ṭan kan lak thar a, inlungrualna ṭha kan neih hi a pawimawh zia. Tun ṭum kan buaina hian min entir, min hmuh tir sela. Pawimawh ber mai chu kan ṭan rual loh chuan Kan sipai te hi eng ang khawpin chak mah sela, a sipai tha zawngah mipui kan lungrual tlat loh chuan chakna famkim hi tluantling hi a neih theih chuang lo a ni tih kha hminah hian kan sawi leh duh bawk a ni. Tin, tun dinhmunah chuan mipuite thlamuang takin mahni in leh loah kan awm leh vek tawh a, engmah harsatna a awm tawh lo a ni. Thlamuang takin tun dinhmunah chuan hun kan hmang tawh a ni tih kha inah kan report duh bawk a. Tin, ah thil hi ni lo tak tak hian a thang thin a, tun tum buaina avanga lehlam kan ti tawh mai ang chu spotter ang chi te pawh tumah tihnat leh tihbuai kan nei lo a ni. Thu zawh ngai leh hriat ngai awm ang chi ah zawhna te an nei a, chungah chuan thil pawimawh tak tak kan silai bo chungchangah te thil dang dangah zawh tur pawimawh awm ang ang te chu kan zawt a, then te chu zan hnih khat kawl te an nei a, then chu thu zawh fiah a chhuah leh mai te an ni. Kha kha nakinah khawi khawi atanga maw thu ni lo tak te rawn thang darh leh chiam te a awm thei a, chu chu vawi tukin zingah hian kan sawi lang nghal duh bawk a ni. Tin, Bial hruaituten theih tawpin bial an fang a, kan la thang harh famkim lo na chungin HPO Hualngo ram min zawm duh lo khua te pawhin tunah min zawm vek tawh a, hei hi a lawmawm em em mai a, heng buaina leh harsatna te hi tawk lo ila A ram chhunga cheng keimahni min thlawp duh lo leh hmu fiah lo tute pawh hian inhmuh fiahna chance an nei dawn miah lo a ni. Amaherawh chu tun tum kan buai takah chuan a ram chhunga cheng zawng zawng te ti tawh mai ang. Kan vai vaiin ni hrih lo mah ila Tun dinhmunah chuan kan bial fan theih theihna ah chuan kan lungrual kan hmin tlang viau a, Hualngo ram a nih zia thu te ka benga ka hriat ngeiah pawh kan lo tang laklawh a, kan lo tang ve mai mai a ni. A ram chhunga cheng kan ni a, nakin hnuah pawh A zar zotu tur leh a hlawkna teltu tur kan ni a, kan lo kal tawh a, kan tih fuh lohna ah min hrethiam ula tih te an sawi hial a, a lawmawm hi ka ti khawp mai. Kha kha kan sawi duh tak mai chu tun tum kan buaina hi Lalpan kan tana tha tura rem min ruatsak ni ah ngai hmiah ila, kan hun kal tawh te kha tikhanin Kan buai lai chuan buai viau mah ila, tun dinhmunah chuan Pathian khawngaihna zarah lawmna hlirin min hmuak niin ka hria. Tin, pakhat lehah keimahni chhungah hian inzah tawnna te hi a pawimawh hlein ka hria a, mahni ni bera inngeihna te, ti thei bera inngeihna te, thawk tam bera inngeihna te, tawngkamah te kan hmang fo thin a, chu chu keima lo hmuh dan leh thlir danah chuan kan zavai hian kan theihna zawn zawnah kan tlin ang tawk tawkah kan tangkai theihna hmun hmunah theihtawp kan chhuah theuh ni hian ka hria a, ram chhung ram pawna mite pawh ni sela kan tan luat avangin Ram pawna awm te in tang lo in chuti lo tih te hi tawngkam helai hruaitute atang pawn tam tak kan lo zawn pawh chuan min hriatthiam inhriatthiam tawn hi a pawimawh hle a ni. Ram pawna mi tel lovin kan khawsa thei lova, ram chhunga mi tel lovin a khawsak theih bawk lo a, a awm theih bawk lo a ni. Kan tangkaina zawn theuh hi a inang vek a, chutah chuan a fing deuh te kan awm a, A thil ti thei zual te kan awm a, amarawh chu kan Bible in a sawi angin tangkai vek kan ni a, a kila lungtep thlengin a tangkai tih ang khan mipui zawng zawng hi mahni theihna zawn leh mahni tangkaina zawn theuhah chuan kan tangkai vek a ni. Tumah inhmu hniam tur kan awm lo, kan inzah tawn vek hi a pawimawh hle a ni tih kha tukin zingah kan sawi tel leh duh bawk a, kan sawi deuh teuh mai ang a, engpawh ni se kan pawlah hian HPO CDF Hualngo ramah hian in kan rorel leh kan thil tihna ah hian a chang chuan kan inhmai zah lutuk em aw tih te hi ka nei thin a, mahni duhna te, mahni ngaihdan te sawi ngam lo ngawih bopui mai mai hi kan tam thinin ka hria. A tul hunah chuan inhau bawrh bawrh ila, sawi ho bawrh bawrh ila, marawh chu khang kan sawi hona leh kan thahnem ngaihna avanga mimal zawng emaw, a pawl zawng emaw, a ram zawng emaw kan lo insawi a nih pawhin thahnem kan ngaihna vang a ni tih hi pawm thiam vek ila, tumah inhaw hlen lo bawk ila, sawi an ni emaw, HPOOB an ni emaw, hruaitute an ni emaw, kan thil tih fuh lohna lai leh kan tlin lohna lai mipuiten an sawi a, dik tak mai an sawi pawha kan lo haw tlat a nih chuan kan pawl hianin hma a sawn thei dawn lo a ni. Mipuiten min sawi dan leh min thlir dan atang hian keimahnia insiam rem ngai, insiam tur tam tak a awm a ni tih hi pawm thiam zawk ila, chu chuan hmasawnna min thlen zawk dawn a ni tih kha tukin zingah kan sawi tel duh bawk a ni. Tin, tun tum kan buainaah hian mi tam tak te nunna te an chan a, mahni leh mahni intibuai kan ni a, mahni leh mahni indo kan ni a, a tuartu vek kan ni a, tunah hian chak zawk emaw chak lo zawk emaw awmah pawh inngai lo ila. Chak lo zawk te deuh sawh a tawng tur pawh kan ni chuang lo. An chak lo avanga lawm tur pawh kan ni chuang lo. Kan unaute an chet chhiatna avanga lawm tur pawh kan ni chuang lo tih hi tukin zingah kei chu ka thusawi duh dan a ni a. Tumah mihrang kan awm lo. Mahni leh mahni vek kan ni a, amaherawhchu kan kal dan, kan kalphung, hmuh dan leh ngaih dan a inang chiah lo avanga buaina tawk kan ni a, harsatna te indona hial tawk kan ni a. Tun hnuah chuan heng hi thleng tawh miah lo turin mitin te hian kan duh vek a, i remna thu sawi vat vat pawh hi kan duh vek dawn a ni tih kha tukin zingah kan sawi tel duh bawk a ni. Tin, sum leh pai chungchangah hei kan sipai te tunah hian Zohmuipui camp-ah an lut tan leh tawh a, puan sin tur tak ngial pawh an nei lova, Kohhranah te, khawtlangah te kut kan dawh a, kohhran ten theih tawp chhuahin mahni theih ang angin a puan zawng ten, sumpai zawng ten an rawn pe a, tunah hian an la indaih lo hle a ni. Tin, in zawng zawng kha tihchhiat vek a ni a, A thuam theih ang ang te thuam thar leh a, tunah hian ruah a sur phei chuan awmhulna pawh an nei mumal lo a ni kan sipai ten. Tinran, Muanman Tinran an kal leh mek a tun hi thla khat chhung hun an hmang dawn a, tul dang dang hi a tam khawp mai a, sum hi a rawn lut hmasa sa hi a zo nghal zung zung mai a. Chutah chuan ṭan kan lak thar hle a ngai a ni. Hei a Hualngo ram chhungah pawh hian kan thang harh sawt viauin ka hria a, khaw thenkhat atangin kum danga tum danga an tih ngai miah loh an mahni tlin ang tawk leh an phak ang tawk te tein CDF Hualngo ram tana HPO tana tiin sum te an thawh khawm a, kan dawng mek bawk a ni. Chutiang chuan khawtin te tukin zingah hian kan infuih thar leh duh a, kan khaw dinhmun te, kan ram dinhmun te kan hre vek a, sum tam tak beisei tlak leh tur pawh kan nei lo. Amaherawh chu he Hualngo ram chhungah hian kan tel ve a ni, kan ta a ni tih kan hriat theih a, keimahniah neitu chan kan chan theihna tur chuan a tam lam leh Tam tak kan ti thei lo a nih pawhin kan theih ang chhun chhun hi thawh khawm ve ila, a ram tanah hlan ila, chu chuan keimahniah pawh rilru min siam thar sak zel dawn a ni tih hi tukin zingah ka hmuh dan a ni a. Khaw tam tak ten sum leh pai an rawn thun tawh a, la thun ve lo te pawhin mahni khuaah theih ang angin sum leh pai veh bur te khawn ila, helaiah kan dawn ang ang kha lawm takin kan lo dawn dawn a ni. A tlem avanga mi tam tak te chuan inthlahrung kan thawh tam theih loh avanga inthlahrung te pawh kan awm thei a, chutah chuan engmah inthlahrunna tur a awm lo a ni tih kha tukin zingah hian ram chhunga chengte pawh ni sela kan infuih thar duh bawk a ni. Tin, hei CNA, CNDF te nena kan chungchangah pawh khan thu ni lo tak takin thu a thang kual a. Kan sawi deuh teuh law law mai ange ka sawi lai law law in chutah chuan mipuite pawh kan chi aia kan mang ang a. HPO hruaituten OB ten kan ram kan hralh ta tih ten tawngkam tam tak a awm a. Tunah hian CNF, CNA hruaitute an rawn kal a, tum hnih zet mai sawihona te kan nei a. Khang an hming sign na, MOU an hming sign ang chi te pawh sawihona kan nei a. An rawn sawi tam ber chu. An rawn sawi tam ber mai chu he Hualngo ram Auchho hi te hi kan rawn chuh miah lo che u. Amaherawh chu kan thil tih kan hming sign-na te a lo leak out palh avangin thu ni lo tak takin thu a thang kual a, pawi an tih thu te an sawi a. Chutah chuan an sawi tam ber chu Hualngo ram hi eng tikah mah kan chuh dawn lo che u tih kha an thusawi tam ber a ni. Kan hming kan tih lan ve na leh Kan thil ziaina kan duh bera chu Hualngo ramin harsatna te run te kan tawk a. CNA, CNF leh HPO, CDF Hualngo ram thawk ho kan nih zia rawn tih lanna kan duh avanga heng hi kan hming te rawn ziak lang a, rawn tih tarlang kan ni tih kha an sawi tam ber a ni a, an rilru tak tak an sawi ni pawn ka hria a, tin keimah ngei pawn he kan lehkha ziah hi mipuite hriatthiam dan turin ziak rem leh ila, mipui rilru na te, mipui hmuh dan thlir dan te a rem leh thei mai ang tih kha rawtna te kan siam ve a, amaherawh chu thla khat pawh a la liam lo a, hemi ziah danglam chu Keimahni pawl pahnih inkarah pawh mualphona tam tak a ni thei a tih thleng khanin an sawi ve a, hemi ziah rem leh pawh hi pawi an ti lo a ni tih kha tukin zingah kan sawi tel leh duh bawk a ni. Tin, pakhat lehah chuan tun tum buaina avangin khaw tam tak te, mi tam tak te Mahni inah haw ngam lovin raltlanin hun kan la hmang mek a ni. Bial kan fannaah te kan sawi a, tih luihna avanga pitu sit lo tang ve te pawh tam tak an awm a. Chung chu khuaah anmahni awmna hmunah haw ngam lovin raltlan tam tak an la awm a, chungte pawh chu ko haw vek turin kan inchah a. Tumah khang thil thleng avang khan. intihnat leh inman hi kan tum tawh loh thu te kan sawi a. Tin, inman pawh hi tangkaina a nei lo a, anmahni tam takah pawh tihluihna avanga pitu sit te tang an tam ve zia te pawh kan hria a, amaherawh chu helaiah in report na an neih hmasak a, inzawhfiah ngai te chu kan inzawt ve zel a ni tih kha tukin zingah helai hmun atang pawh hian kan sawi tel duh bawk a ni. Phuba inlak ang zawng te a hmalak hi thil tha pawh a ni lo va, thil tul pawh a ni lo va, tumah khang ang rilru kha kan pu lo a ni. Tiau khawchhung ngeiah pawh Kan hawn ni atangin a bik takin Tiau khaw chhungah in leh lo tih chhiat te sumpai tam tak bo te a awm a, khang avang khan a chi bil ang zawng te anga a kal kha kan hlau em em mai a, mipui kan ko khawm nghal a. Khawtlang hruaitute TYA thalaiten fuihna thute heng thil thleng avang hian tumah inhaw lo leh phuba inla lo turin fuihna tam tak kan sawi a. Heng avang hian mahni leh mahni inhmelmakna te, inhuatna te a thleng ang tih hi kan hlau em em mai a ni tih kha tukin zingah kan sawi tel duh bawk a ni. Le engpawh nise ka sawi rei dawn a, a pawimawh ber mai chu Kan sipaite tunah awmna tha pawh an nei lo. Thil mamawh tam tak kan nei a ni. Hmun tin atang hian mahni chhungkaw dinhmun a zirin kan theih ang tawk te te hi i thawhkhawm leng u hmiang tih kha kan insawm mawlh mawlh duh a ni. Harsa takin tunah hian hun kan hmang mek a, kan sawi fo tawh thin angin leiba tam tak kan nei a, A ram chhunga helaia hruaitute pawh kan lu ah hei a kan mang ang tak zet a ni. Kan leibatna ten min rawn lam tan tawh a, chhan dan tur hriat a har khawp mai. Kan thiam ang angin thupha te kan han chawi phah phah a, a theih ang anga in rulh chu a hun tawh a. A thlabi tiama sum puk te kan nih avangin thlabi a lo kim tawh a, kan sum pukna ten min rawn lam tan tawh a, lu a hei duh khawp mai. Ram chhung ram pawn ami te theih tawp chuhin tan ila ho leh ang u. He training na rawn neih hi Bulawng tin ran kan tiang kha a ni deuh mai a, a hma tang tawh a he thil hi keimahni Hualngo ram sipai te police te tanah pawh Thil tangkai tur a ni a kan hriat avangin OB rorelna ah pawh khan kan lo pass sa tawh a ni. Marawh chu kan sawi tawh ang khan thil leak out loh tur an ti leak out a, mipui ngaihdan leh mipui hmuh dan hi a dang zo vek tawh a. Heng pawh hi anmahnina min rawn hneh chhuh Min rawn an duh duh a rawn khawsa anga ngai te pawh tam tak kan awm mai thei. Amaherawh chu he training an rawn buatsaih pawh hi a hma atanga OB te rorel tawh sa anmahni CNA, CNF te nen pawha thu dah a kan lo dah tawh sa kha a ni a. Amaherawh chu kan ramin buaina harsatna kan tawh avangin a hun takah tih theih loh a ni a, tun hi an rawn ti thar leh a ni tih kha Queen zingah kan sawi duh a. Tin, he training na hmun hi thut chilh renga awm chilh reng tur an nih ka ring lo a, kan sawi hona leh ka hmuh danin training an tih zawh chuan mahni hmun leh ramah awm leh mai tur dinhmun an ni tih kha tukin zingah ka hriatthiam dan a ni a, chu te pawh chu kan sawi ho dan niin ka hria. Kan sawi tawh ang khan thil a kal fuh lo laklawh a, anmahni CNA, CNF te pawhin pawi an ti a, Thu hi a dikna leh a nihna pawh sawi sawi mah ila, thil a kal fuh loh laklawh chuan inrinhlelhna te, hmuh fuh lohna te hi a lian duh em em mai a ni tih kha tukin zingah kan sawi tel duh a ni. Heng thil hi kum lama kan lo ruahman tawh sa leh rorelna ina a lo pass tawh sa thil a ni tih kha kan sawi. Phiah dan ni mai sela a thain ka hria. Tin, ka sawi hman tawh lo turah pawh ka inngai a, tin thil dang dang han sawi na tur pawh a awm tawh lo mai thei a. Tichina kan sawi hmeih pakhat chu hei kan buaina avang hian education lam hi Tuna hma chuan lawmman ang te te kan insiam sak thin a zirtirtute tana. Khaw thenkhatah chuan kha thil kan tih loh avanga harsatna tawk pawh an awm lo mai thei. Amaherawh chu tun dinhmunah he tanpuina te te ringa sikul lo din ve khua tam tak an awm a. Chu chu tun dinhmunah hian an lawmman tur te kan pek theih tawh loh avanga school naupang leh zirtirtute sikul lamah thawk chhunzawm thei lo leh sikul pawh kal mumal thei lo tam tak an awm a ni tih hi kan rilruah vawng tlat ila, chung kan lo tih leh theihna tur chuan a khua mipuite leh Ram chhung rang pawn he education tan bik leh a NGO a emaw pawl hrang hrang ah emaw tanpuina ang chi te pawh hi kan thiam ang ang a kan zawn hi a pawimawh in ka hria a. Kan ramah harsatna avangin zirna kan faten tam tak an hloh tawh a, an zirlai kan ti bahlah vek an bahlah vek tawh a, tunah Zirna te kan han ran chho ve leh a, buaina kan tawh avangin zirtirtu lawmman te thla hnih lai kan pek leh theih tawh loh avangin khaw tam takin harsatna an tawk a, zirna pawh an chhunzawm thei chiah lo a, hengte pawh hi kan rilruah vawng tlat ila kan ila thar leh zel ang u hmiang tih kha kan insawm tel leh duh bawk a ni e, ka lawm e. Hei pin zingah sum leh pai tam tak thawhtute chungah a hmasain lawmthu ka sawi duh a. Tin, sum chungchangah hian hei kei hi ka dinhmun bikah sum keihhnawihah tun hi Thla khat pawh la tling chiah lo hma kan la ve tan a. Sum leh paia inrinhlelhna te hi a awm ang tih a hlauhawm a, tin mi tam tak te an lo chetsualna leh an mualphona pawl kehchhiatna hi sum a ni a. Chumi zawnah chuan Inringhlel miah lovin inzawh ngai a awm a nih pawn lang tlang takin inzawt ila. Sawifiah ngai a awm a nih leh kan sawifiah ang a. Mi tam tak te tawngkam te, titi te kan lo hriat danin sum kan thawh khawm a, sum hman chhuahna mumal tak pawh report a awm thei lo. A petute pawh kan tarlang hlei thei lo tiang chi te a awm thin a. Tukinah chuan lang tlang takin heng sum leh pai kan a luhna te a hman chhuahna ang chi te hi engtik lai pawhin hmuh theih rengin a awm a ni tih kha tukin zingah kan sawi duh a. Mi tam tak rilru hnualna pawh hi a dik a, sum leh paiah lang tlang a nih loh chuan sum thawhtute tanah hian a harsa duh viau ang. Thlan luang zawih zawih a kan thawh chhuah ram tana kan ti a kan hlan kan pek chhuah te dik lo taka mahni hamthatna leh mahni pumpuarna atana mi tam tak te keini pawl ka sawina lam ni chuang lovin mi tam tak ten an lo hmang thei a. Chung inrinhlelhna leh inrin tawk lohna a awm a nih hi chuan Paul hi a kal chak thei miah lo a ni. Paul hian hma a sawn thei lo a ni. Sum hi a pawimawh ber a, pawimawh ber han ti ila, eh, Paul a chak theihna tur chuan sum kan neih a ngai a. Chu sum chu a kawltute leh a hmang chhuaktute. A control tu ten langtlang taka kan tih loh chuan mipui rin kan hlawh zo lo thei bawk a. Engpawh ni sela keima hna chelh bik a nihna angin tihsual palh te a awm a nih loh chuan Pathian zarah dik lo taka hman chhuah hi chu awm lo tura ngai ila. Hei kan ram boruak that lo avangin meeting pawh hi ei in tel lo chia tih dan i ngaihtuah ang u. Kan sum hman chhuahna hi loh theih loh a nih loh chuan sum hi kan hmang chhuak tur a ni lo. Mipui ten an thlan far a zawih Zuia an thawh chu an thawh khawm a ni a, helaiah mahni duh thala a tul kan tih zawng zawng hi a tul ber lo a, a tul ngawih ngawih hi a awm a ni tih hi meeting naah pawh ka lo sawi ve a ni a, engpawh ni se helai hmunah pawh theihtawp chhuahin kan inren a ni tih thu kha kan sawi ve duh bawk a ni. Langtlang takin sum chungchangah inzawh ngai a awm a nih pawn engtik lai pawn zawhfiah theihin kan awm dawn a ni tih kha tukin zingah mipuiten kan rilruah vawng tlat ila a ni lo zawng leh a pel he zawng leh mahni tanah hian kan hmang dawn lo, kan ei ru dawn lo tih hi vawiinniah ka intiam ngam a ni tih kha kan sawi tel duh bawk a ni. Tin, mipuite kan inchah duh em em mai chu vawiinniah hian heng harsatna te, buaina te kan tawh hi kan tana tha tura Lalpa min rem min ruatsak a ni. Kan kal tawhah Tumah mimal zawngin kan insawi lo a, kan kal tawh a, mitchinah kan sawi tawh a, tha intih tawkna, lian intih tawkna, fel intih tawkna kan nei ngahna lai zawn mi tam takah OB-ah pawh ni sela, kan sipeiah te pawh ni sela, thawktu hrang hrangah te pawh ni sela tha kan intih tawkna te Lalpan min sawi ṭhiah sak a. Tunah chuan mipuite nen thawk ho thei turin hei pawl dangte kan tluk lohna leh ah kan entawn ngai anga ka hria chu a sipai te pawh ni sela, hruaitu lamah pawh ni sela, mipui ten an hmalakna leh ah an duh lo ang zawng deuha thu an sawi a nih pawhin nui sang chungin an lo dawngsawng zel thei a ni. Chu chu kan tih fuh lohna leh hma kan lakna a kan tih thelh ang chi te mipuiin an rawn sawi ngam lohna pawl kan nih hi chuanin engtikah mah hma kan sawn dawn lo. Chumi kan hmalakna a Min rawn advice tute kan thatna tura thu an rawn sawi a, mimal min rawn sawr tel emaw pawl min rawn sawi tel emaw a ni a, kan lo haw tlat a nih chuan keimahniah in enfiah tur tam tak kan nei a ni tih pawh kha pawl hruaitute leh sipai hruaitute ah pawh kan inchah duh a, tin mipuite ah pawh Thawktute leh sipaite chet that lohna ringawt leh an thil tih fuh loh ringawt chang lovin HPO mualphona chu ka mualphona a ni inti ngam vek ila. Insawisel lovin kan chak lohna zawn te te hi intanpui tawn ila, chu chu kan chakna hnar tur a ni. Kan kal tawh a, kan insawisel tawn a, kan that lohna lai kan insawisak tawn a, tumah thu tha inhrilh kan tum lo. Tun atang chuan kan ram kan indin thar leh dawn a, Chuta pawimawh ber mai chu mipuite nena kan thawh hona a that hi a pawimawh a, lang tlang taka thu kan sawi ngam a pawimawh bawk a ni. Mi kara inrel mai lovin kan dik lohna te, kan tih fuh lohna te, insiam rem kan ngaihna zawn te inhrilh tawn ila. Mipuiah pawh fuihna thu kan sawi ang, mipui pawn kan tih fuh loh lai zawn an rawn sawi ngam tur a ni. Chu chu kan ram hmasawnna tur a ni. Keimahniah tha intih tawkna leh kal fuh nianga kan inngeihna laiah pawh kal fuh lohna leh tih fuh lohna hi kan nei zel dawn. Chu chu mi min rawn sawina te, mi min rawn fuihna te ngai pawimawh ila, ṭan ho na a pawimawh zia hria in kan inpuih tawn a, ṭan kan lak ho chuan. He kan ram hi a ding chhuak ngei ngei ang tih hi tukin zingah mipuite leh hruaitu thawktu zawng zawng te thiam lo tak chungin kan insawmin kan inchah duh a ni e. Ka lawm e.